Lungril channel thlirtute ka lo lawm vek a chu, tin chebei ka lo buk nghal chu a ni e. Vawihni ni 20 thla sarih sang ni 26 a ni a, tun tumah hian gas thuk tih fai dan ka rawn lantir dawn a. Video hi a bul tanga tawp thlenga min lo thliah sak turin leh tangkaipui turin ka lo sawm chu a ni e. Gas thuk bal te tifai tur hian vai ngal sang an ngai kher lo keimahni hianin tih tum vela thil harsa ni lo tih ka rawn sawi leh duh bawk a ni. Kan hmanraw mamawh te screw driver leh pliers leh hei pin te pin te hi a gas rawn chhuahna ber kawte tak te vi fai nan hian hman tur a ni. Tin gas pipe hi hei kan hmuh ang hianin A hlui deuh chuan a khi ve duh khawp mai a, helai hi pawh phuai a tan ve thin tur a ni. A khat mawi tawkin hei check ve reng tur. Tuna kan gas thuk hi a la rei lutuk lo kum khat pawh a la tling lo a, amaherawh chu a lo bal ve thei hle tih kha ih nakinah kan hmu dawn a ni. Ka han on a, a mei alh te pawh hi a sen ve deuh tan tawh a, chuvang chuanin a bal ve tawh tih kha a hriat a ni. Tunah hianin. Ka han tihfai dan kan lan tir dawn a ti hian hei tiang ka han thiat chho a helai te hi mizo chuan chawhmeh kan chhuang liam fo bai te a bai kher lo pawh bawngsa vawksa thil mawm kan chhuang a ti hian gas hi bah chak em em tih hrih ila khu kan hmuh ang khuanin ih thir nawi eh bel mawng bal deuh leh khatiang gas bal te lo tla khawm ve kha a awm a khu khuanin gas alh a ti sen thin. Chei tuang khan chawhmeh kan lo chhung liam a, kan hru nghal vek siang lo. Henglai kar te hi a bal duh em em a. Tihian ka han thiat anga players hian emaw wrench te pawh hman theih tho. Hei hi kan herh thlawn anga. Umm. Pliers emaw wrench emaw a hman thei a ni pliers hi chu kan kawl tlangpui in tin hian a remchang mai tih kha hria ila aw tiang ka han her thlun anga ka han la sawn anga bawlhhlawh a tla ve nual dawn a ni a hnuaiah khuan ka han khai khup meuh kha chuan bel mawng ti bal duh tu a ni a khang kha ve a. Kan chawhmeh chhuan bal te lo tla khawm ve a tikhan a lo ro leh a dip pah a lo chang a bawnghnute te kan chhung liam fo chawhmeh bai mi kan ni mizo phei chu chuvangin gas hi a bal chak ve hle tih kha kan hriat a tha. Sei tawng khan kum khat pawh la tling chiah lo nia kan gas tuk hi a bal ve tawh zia chu khu. A hriat theih mai eng a tikhuan khulai khu herthlawn thei a ni amaherawhchu chu a la rei lo bawk a herthlawn loin a lai gas rawn chhuahna kua hi hriau tein ka vit fai ka ka zut hawl fai ringawt dawn a ni rei deuh hlek tawh chu ni se chuanin hei pawi thiah vek a hawl fai chi a ni a amaherawhchu a la ngai em em lo ka tia kan gas thuk hi kum khat la ching tling lo deuh a ni a tihian khawlai a dawt khu a phui ve thei a. Bawlhhlawh leh thil mawm ten a lo hnawh ve thei a ni. Khu khu hawlh fai ve fo a ngai kan thi a kan tih fai rau rau chuan hriau te hriau te tak te a tawk ka tih kha chuan hei henglai hi sahbawn in bel chhung dawn aiin ka han dawt hmasa a tui ek a lo tui ek ve that that tawh a heng hi chawhmeh chhuan liam in kan ti fai nghal zung zung thei bial a chawhmeh eirawng te kan lo bawl laklawh ve bawk nen tikhan. A rei hnuah lo tui ek ve a, theih hram chuan gas hi kum khatah vawi hnih vel tal hi chu tih fai tha hrim hrim tikhan ka han nawt hul leh a, ka han hru hul leh a aw khu fai tle deuh sur tawh mai a ni tikhu chuan umm tikhuan kan hmu thei awm e a bal chu aw hei a bal ve khawp a sin tawh a khang ho kha tifai lo ta ila gas alh ti sen tu. Bel mawng ti bal hma tu a ni. Aw tikhan a herh hawnna hi a herh a on off na ka tih na hei hi kan thlawn leh dawn a ni. Kan thlawn leh anga hei chutia pawh pawh hian pawh dawh mai thei a ni thil harsa a ni lo. A chhan chu a kar khu thil mawm te a lo lut ve a chawhmeh chhuan liamna tel mawm leh khatiang te kha a rei ah chuanin a bal ve duh em em a tin on off te pawh hi ti sak thin a ni phawi te pawh harsa thin a ni tikhan kan herh phawi leh ang screw driver in. Screw driver star chi in kan herh phawi ang a tifai leh vek a ngai amaherawhchu chu sawi tawng khan kan gas thawk hi la rei lutuk lo kum khat pawh la tling lo chuvang chuan bal over la ni lo a ni kum li kum nga tihfai loh chuan henglai te hi khak tun thei a mawm hluam thei a ni tih kha ka insawi duh a ni. Tikhan kan herh thlawn leh vek ang kan herh thlawn hnuah kan hru fai nghal mal te te in eh surf nen sahbawn tui eh bel chhung nawhna nen kan hru fai ang a kan nawt fai ang a kan hru hul leh ang a tikhan fit leh mai tur a ni aw hei pawh hi hei ka hru fai a la bal lutuk lo a a mawm chu a awm ve hlek hlek tawh a ni. Chuan hei a gas chhuahna awng siar siar hi awng siar siar teh mai ang hemi hi a bal thei lutuk chuvang chuan sahbawn nen aw thleng silna in kan hru a tikhan a chhung leh a pawn khu a bal thli khu kan hmu thei ang maw khung khaw tihfai loh chuanin a awng hi a hnawh ve a gas a chhuak tha thei lo a. Kan han kan han on dawn a ka han tial dawn a a ri puk puk a ih gas pawh a ti chak lo a tin bel mawng a ti bal hma duh kan tih tawh kha khan tui kan tleuh a vawikhat kan sil leh ang bal khawp mai umm tikhan kan sil zawh ah kan dah ro ang a pawn chhe fai pawn kan hru hul ang a duh leh a pawi chuang lo a tikhan a huh lai chuanin ih dah loh tur a ni tin thenkhat chuan hei hi an rawh sa a tui an thlak thin a sat laiin a fai duh fai chu mahse a tha lo thir hi a sat laia tui a thlak chuanin ah a chah ah enge ni a tuai ti chhe ve thei a tih loh tur a ni. Aw fai fai tawh khawp mai hei part hrang hrang te ti hian kan vuah leh dawn a ni. Gas thuk changkang deuh deuh hi sawi tawng khanin a tihfai enkawl harsa mai mai a, changkang duh lutuk hianin kan chawhmeh siam a changkang loh chuanin kan chhuang liam pur pur a, bai te kan mawm te leh thil dang dang kha chuvangin gas thuk changkang deuh tihfai leh theih loh. Nei ai chuanin changkang lutuk lo tih fai awlsam hi Mizo pa nen chuan ka inhmeh ber in ka hria kei chu. Keimahni khawsak dan leh nun dan mil tawk a kan material te pawh hi kan nei a tha a, thil changkang deuh nei enkawl thiam si lo. Kei chu chimni te hi changkang deuh hi ka la hmang duh rih lo a tihfai harsa si a, chuai chuan Zopa deuh hianin mawi takin siam ila chawhmeh ka han chhuang bawng sa a. Bai te leh thil eng emaw rim na deuh chi te kha han chhuak anih pawn chhuak huk mai a eh tha ka ti riau mai a a lo mawm deuh pawn hrukfai harsa lo a ni. Chimni changkang deuh deuh te hi Mizo pa eirawngbawl dan an inmil a ni lo a kan mil tawk material kan nei thiam hi a tha khawp mai. Screw hi vawi khatah herh nghet nghal loin a mal te te hian thun phawt ila loose deuh hlekin dah ila chutilo chuan pakhat herh ngheh nghal chuanin a dang hi a kaw a inzawn lo hlek hlek thei a ni chuvang chuan vawi khata herh ngheh nghal vek hi tum lo ila kan vuah kem vek hnuah herh ngheh chauh tur tihian a hnuai lampang part ka han vuah chho leh a aw washer te pawh a nei ve thlip thlep a heng hi. Hamhmai awl ve khawp mai tih than loh chuan hi khawi dah tur nge tih ve hi awl deuh a ni. A hmal te te in kha kan vuah leh ang a, a laiah hian te ber a awm a, a dang a sir pahnih hi chu a intiat reng a ni. Chuan kan herh nghet leng a. Kha kan vuah zawh hunah kan herh nghet leh a tight takin nghet takin zo tep tawh e. Players khan herh ngheh leh mai tur a ni wrench kan nei pawn a tha reng. Vai ho tih tur bik a ni lo hei thil harsa ni miah lo a nia mipa tan chuan harsatna a awm lo. Aw zo tep tawh a ni ti hian. A on off na kan vuah leh ang a tikhan hei pawh hi rawn luh mai tur a ni nem luh mai tur a ni a harsa lo phawi thlawn dawn chuan phawi mai tur vuah leh dawn chuan nawr nawr ngheh leh mai tur a ni tihian khi tichuan gas pipe khi tawh deuh hlek a hlui a hmawr tan ngai ka tih kha heti hian thingah thir khen hriam takin tuboh in kan chhu ang thir khen hriam takin kan chuk tuh ang a. Chem leh engemaw thil danga tih chuanin a pawr lak loh chuan a thir thir a awm ve a tah hian pipe ah hian rual taka chhun tur chuan tikhian thir khenin vawi hnih vawi thum vel han chhui ila a rual hmarh mai a ni a hmawr a thir tlem tlem a thir deuh fer fer kha a awm tawh lo tikhian pipe khi ah lo hlui deuh chuan a khi ve duh a tan tur a ni thil kan tan anga dawrh leh pawh tan leh anga. A hlui viau tawh chuan a thar thlak tur gas pipe hi rei tak tak hman loh tur a hlauhawm bawk tih hi a hria ila tha awm e. Awle kan test ang alh tha em aw alh tha duh khawp mai khi paw phat tawh mai a hma chuanin a sen ve deuh rum tawh a tunah chuan hei tikhan aw. Fai ta. Thlirtu ten comment na te hi ngin a rawn sawi ve ul a, amaherawh chu ka thiam ve tho hmanah hma atangin ka ti tawh tih te khatiang lo pawh an tih fai theih tiang zawnga comment kha a ngai lo a, kan thiam pawn a tha a ni mai a, a la thiam lo tan a video hi siam ka ni a, vai siam tir ai chuan mahni ngei hian siam ila. Pawisa kan save chuvangin kan thiam tawh ni pawh a tha tin thil tih dan chi khat chauh hi awm chuang lo a. Remchangah current ho te te switch leh plug fit dan ka la rawn ti leh dawn a ni. Chuan aw tunah hianin hei ka hmanraw hman kha tih hi ni mai a, thil harsa hmanraw harsa a ka tih hmanraw hau tak engmah awm lo tih kha hria ila. Mizo pa chuan tiang hi kan nei ve deuh theuh a awm e, neih theuh pawh tum ila ho te ah mamawhna awm zel Mizo kan nih chhung chuan. Awle, ka tih zawng kha a ni ta a, thlirtu zawng zawng te inchung a lawm thu ka sawi a, video leh pekah pawh min lo thlir sak leh turin ka lo sawm nghal chu ni e. Tin, min lo subscribe sak thuh dawn nia, le hmang tha u le.